VC Lalhmachhuana 15 a ni hian phunthawh thlengin min kaihruai Susan tha leh Kan hote thawh lehna chibai kan bawk hmasa ve leh cheu a, hei pawh zaipawl a nung hle mai a, kan kohhran vanglai, zaipawl that vanglai Mizoramah pakhatna kan nih kha kan khum hial em le ka ti a ni. Tuna thang thar zel te leh a thang hlui han in pawh vel kha a fuh hle mai a, in tan sak sak teh ang u kan ti duh a ni. Hei tunlai ka lungfel lo a lang hmun deuh hlek a zir tawp te leh nizan te ka inkhawm thei lo a, khuang ri hi chem thei ang mai hian a zawk zawk zel mai a, zan tih pawh leh hian ka ti thei thei lo deuh a. Nimin lamah nupa kan inphur chhuak ve thang lang a, kan ke kal intai deuh a, chen a sel deuh a, min tihphur nasa lutuk a, kawng laiah ka thisen a khal ta vek a maw ka ti mai a, ka khaw hmuh phet mai thil put hman a, he ka kawng laiah kan thi mai dawn ni ka ti hman a, far chu kawng sirah te kan in vang vang a. He lam te kan inthei lo ka hlau khawp mai a, zan lamah operation hian mi in thlan mual leh chita lungdung fan a la ngai thin bawk hi zanin pawh an la ti leh dawn a, ka partner Pu Chakdunga te team lam khi in lam an chho daih bawk sia, an khuar thlak ta leh viau thin a ni. Ka rilru ah chawhnu lam thupui hlir mai hi a lang mai a, a hlauhawm khawp mai a, Lal Isua thawk lehna hi chu kan tel khat a, Kan tawng ve na lai, kan tho ve lo lutuk lai hi a vei awm lai tak niin ka hria. Amaherawh chu chawhnu lamah he thupui pawimawh zet hi kan la ngaihthawh ho ang kher lo awm lian lo zawk thupui kan han chai chho dawn a nia. Tawngtaina nen min lo tanpui u lengin te inkhawm kan tha pawn lamah khan a hlawm viau mai thei a, sawi rei loh hram hram kan tum ang a, ka tawngtaina nen zel. Min lo thatpui dawn nia. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Marka bung 16 chang 14 Tin chu mi hnu lehah chuan chuan kil laiin 11 te hnen ngeiah a inlar a, a thawk leh hnu a hmutute thu chu an awih loh avangin an rin loh leh an thinlung sak kawngah chuan a zir hang ta a, thawk lehna awih lo tute chungah Lal Isua a lu a awi lo hle a ni tih kan hmu a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang li tin heti hi nia, Chunga vang an hmuh an lai chuan ngai theih mi pahnih Puan mi enthawh thei sin kiangah an lo ding a, tin an hlau a, an hmai lian sik laiin anni chuan hnenah, Engati nge mithi zinga minungin zawn hetah a awm tawh lo ve? A tho leh ta, hetah a awm tawh lo ve, a tho leh ta. Petera lehkhawn pakhatna bung khat chang thum thu. Hei chho lamah pawh chuan a la tur bawk a ni, kan inṭawm dawn a ni. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan khawngaihna nasa tak ang zelin mithi zinga ta Isua Krista a thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a. Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh. Lalpan thu man min sawm sak dawn leh rawh se. Amen. He kan thupui hi thawh lehna ropui tih a ni a, thawh lehna ropui tih tawp mai a ni. Nimin lamah khan ka khua har deuh hlek avangin status-ah Isua hi tho leh ka lo hre tih ka dah a, rawn sawi zawm ru le tih hi ka post tlut mai a. A tir lama comment tu te rawn nawi chho viau a, kan veng atang pawn a rawn nawi nat hlawm mai a, nawi lo turin ka la ni ngen thar leh a, mi 50 vel tih tak zet rawn bei chho an awm ta a, chung a tak zual lo te nen chuan kan insiak kan inbitum chho ta ngat ngat a, a mak khawp mai a. Chung mi sawmnga chuang ka kum zingah chuan a rualin a inkawm chho ta a nia. Tho leh lo pawh ni se min ngaidam tho ang a, min chhandam tho ang an ti vek a ni, chung mi sawmnga te chuan. Thahnem ka ngai hle mai. Chuti thawh lehna ka eng nge tulna tih ka zawhna ka pe let vek a ni. An ka chiam lo tlat mai. Chuvang chuan helai chungchang leh nichina ka chang khan thawh lehna awi lo tute, a tulna hre lo tute, a pawimawh zia hre lo tute chungchang kha thumahruai a tur hram ka duh ta a. Thawh lehna in tel lo sela chu Setana hi Isua a hneh lo tihna a ni ang a. Setana hneh lovin a thi hlen tihna a ni ang. Chuvang chuan thaw leh nei Setana hnehna a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thaw lehna chu sual leh thahna a ni, Pathian chu ropui rawh se. Inchaia bet zawk an chak thu ka hre ngai lo. Lehkhaltu zel hi ni chaktu ni zel. Chulai te chu pawimawh ka ti tlat mai. Tho leh lo sela pa ding lamah min sawisaktu a awm dawn lo a, thiam kan chang hauh lo ang a. Kan sual man phat pawi tlak sak kan ni lo ang a, kan sual man tuarin hrem hmunah kan tla ang a, taksa tho lehna pawi a thleng lo ang a, thlanah kan tawm vek ang. Lal Isuan thlan a pal tlang a tho lehna avangin thlan thim a nei zo a, thlanah tawp lovin a chatuan vanram tho lehna zarah kan kai thei a ni. Tho leh Lalpa chu fakin an nawn leh lo se. Hei a lu em em a ni, thawh leh nei hi kan tuipui tur pawh a ni reng a ni. Good Friday ah cake kan hmeh chuan Easter ah chuan cake double a ni tur a ni. Artui pawh tial chhak tur i ni ringawt mai. Kan hmel pawh hlim sat tur niin ka hria, thawh lehna bik ah hi chuan. Le, engpawh ni se, thawh lehna awi lo tu ten thawh lehna chungchanga an complain na leh an hnialna chi hrang Hrang khawvel huapa Lal Isua thawh lehna sawi bo tumtu milar zet zet ten an beih dan hi han sawi hmasak ta duh a. Khawvela lehkhabu lar zet mai leh dan zau zet mai Who Moved the Stone tih ziaktu Frank Morison hianin Lal Isua thawh lehna hi a awih bur lo mai. Tin, kan Bible hi mihringin a mau phuah chawp mai mai a, sakhaw lehkhabu atana ziak a ni a. Chuvang chuan Bible lehthal that thei khawp lehkhabu ropui lutuk ziak a tum a, a bei nasa hle mai. Buatsaih pawh a inbuatsaih nuam hle a. Juda history a ni ti zawng ten engtin tin an rawn kual chho a, a tawp lamah phei chuan a duh tawk lo a, an hmunpui Jerusalem-ah ngat ka kal chilh ang a ti a. Jerusalem-ah kal chilhin a kum a kum dawn awm chilhin sakhaw hmunpui te tlawh a tlawh kual hnuah a ziak tha thawh khat viau in a inhre ta a. A lehkhabu chanve awm vel a ziak tawh hnuah Lal Isua thawh lehna lai bik leh thal tum an peih dawn khan Lal Isua thlan leh a thawh lehna an tih hmun ngei a ka kal ang a, tah chuan thawh lehna dik lo zia hi ka ziak dawn a ni, ka lehthal dawn a ni a ti a. Tah chuan Isua thlan ngeiah a hmunah ka kal chilh ta. Tho leh Lal Isua thil tih theihna nuna khawih keh tak ta vek a mai a, a lehkhabu chanve sia kha a dang ta hlawk a mai chu a mak lutuk a, thawhna thil tih theihna a piang thar ta a. Tichuan, ringtute tana lehkhabu tha ber za thang chhuak sela thang lo thei lo tur tia an sawi, Who moved the stone? Tunge lung ka lung sawn? Lal Isua tho leh thil tih theihna nen tho leh lo sela, lung hi lung sam rual a ni lo tih kha a va hmu chhuak ta a ropui khawp mai. Tin, Sangha 28 ah HEG Paulus an a sawi dan chuan Lal Isua tho leh ni sawi bo an tum nasa mai mai khawp a. Chuta sawi bo danah chuan kum 101 na lai vel bawrah khan Rom ho tena an khen ve reng reng te leh Palestina ramah te khan thi chiang mang lo a inthum hi a tam em em mai. Lal Isua pawh kha a thi dang a, an sawi sak na vangin chu chu a thi ta a an ngai a, tichuan an phum ta mai a. Amaherawh chu rimtuina zet zet an chulh te leh thlan chhung vawt dai raih a maiah khan Lal Isua thi dang chu a lo harh ta hlauh a mai si a. Tichuan Pathian ni tukah, tuk thum tukah mi hmuh loh lan a chhuak thei lo ang mai. Vanei tha takin thlan um lirnghingin a lo lum sawn hlauh mai bawk sia. Chuvang chuan a chang changin a zirtirte nen a va inlar ta zeuh zeuh a. Chu chu mi fing lo te te, changa mantute mi mawl tak tak kha Isua kha tho lengin sawi ta mai a ni tih kha tho lehna leh kal a tum dan. Amaherawhchu, Lal Isua thihna chungchangah hian a thi dan a ni lo a. A thih chian zia fiahna turin kan Bible ngei pawhin a nak an chhun kha a thih leh thih loh fiahna a ni a ti ngat a ni kan Bible khan. A thi chiang pawh thi lo se tal aih tur a ni, thu zek tur pawh an tawh lo. A nak an chhun hnuah khan Rom sawrkar kal phungah a la chi deuh thei a la thi lo a nih chuan a ngal ruh ten va thiak chhun zawm leh thin. Lal Isua erawh chuan ngal ruh vuak thiam ngai lovin chu pawh Sam in a sawi lawk vek a, a ruh pakhat mah tih tih a ni lo ang. A kut leh ke erawh chu tih kuak a ni ang. A lo sawi lawk vek a, Bible sawiin a lo thleng dik a, chuvang chuan a thi chiang a, a tho leh chiang a ni kan Lalpa hi. An lehthal dawn lo, khawvel fir ni. Tin a dawt lehah chuan thaw lehna thil tih thena ring lo ho tena an sawi danah chuan leilung dan kal a ni a, law of nature a ni a, hei hi chu phuah chawp liau liau a ni an ti. Amaherawh chu kan Bible buk pawh puiat a ni la, law of nature, leilung dan milin kan Bible leh kan Pathian hi a kal ngai miah lo a. Jordan lui Elisha-in puan an vaw chat mai te, Elisa pawn an vaw chat ve mai te, chhang an ti pung mai te, thlipui an hau reh mai te, khang zawng zawng kha law of nature dan kalh vek a zirtirte nena len la ula, dila sangha a luia sangha va man ula dila tichuan sangha chu ka inkeng ang a, a ka a cheng hi a lo awm ang a, rawn la rawh. Sangha ka tang cheng ni va pawh chhuah te kha leilung dan kal a ni, a kal a ni. Mahse, Billy Graham-a sawi kha pawm zawng a nia. Zona ngapui kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm a ti. Engtin nge dam theih? Bible i dawt a ni, an ti a, an ti a. Billy Graham-a chhanna ah chuan, Zona zawkin ngapui ni thum a dawlh tiin ziak sela ka aw in leh tho ang a ti lo. Pathian tui chu awi tur a ni. A tawpah chuan kan awi nge nge hi ngai tlat chu electric vek a lo ngai kan camp chhuak follow up ah khan thlemna hi thupuiah ka sawi a. Lal Isua thlemna chi thum a tawp a ka sawi a. Chutah pakhat tlang chip sang takah Satan an huai a, khawvel ram zawng zawng a thlir tir a, heng hi ka pe vek ang che aw khawpin chu kan ni bur a. Khawvel ram zing te, in hmun zing te pawh ti takin kan awt a kan inchhuah. Fit ni khat lek pawh thenawm kan inleng tai tai vek a mai ni laia khawvel ram zawng zawng kha chu ti kha ka sawi. Bidi zir chhuak kha i tha leh mai lo. Mi awmzia tawngkam thiam si a kan inah hman a zui lut a. Chuan te chu Bible hi i ring awm bur bur mang e, i sermon dan vak vak chu a ti a, i ring bur mai ka ti a, a ziak anga pawm vek tur em ni dawn a ti a, pawm vek tur ni dawn lo a mi? Kan thu inah pawh number one hap tu a ni a, Thuthlung lui leh Thuthlung thar pawh te Pathian thu a nia, heng chu i rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo, only infallible, dik lo thei lo awm chhun tih kha a ni. Chuvang chuan hei hi kei chu ka pawm vur ka ti a, ani chuan ngawi teh ngawi teh chu lam a ni lo. Eng ang pawhin khawvel tlang sang awm sela, khawvel a mum, a mum si chu khawvel hi lang kim vek thei lo tih kha i mihring thluak pawh ni hre ngai lo a mi, ni rawn ti. In la mi different a, khawvel a mum, tlang a sang pawh leh lehlam a lang pha lo chiam tial tial. Chhan mai la ka la kher ka ram hri lo a, te ka chhan a maw ka ti a, Selam pawn min rawn pui vat a, ka pu, ni e, i thil dan ka chu maw, i mihring thluak ti a in Pathian i hmu a, chuvang chuan tan chip sang atangin khawvel bang leh lam i hmu i hmu thei lo a, hmu thei lo tur i ngai ve a, khami tan chip a inbei te kha maw Liana leh Chhua man ni leh nen. Khawvel awm lo ata awm tir thei lo Pathian leh chumi beihngam Setana inbeihna a nia. Anni chuan khum hnuaiah pawh khupin khawvel ram zawng zawng an hmu pawh ti se uaih mai rawh ka ti a. Pakhat ti zawk chuan dik ve leh tho mai a. Le ka Engpawh ni se, a dawt lehah chuan Isua thawhlehna chungchang hnialtu pakhat chuan Isua hi a thi dang a, unconscious in a awm a, chuan thlana phun dawnah khan a rawn harh leh a, zirtir ten a tho leh an ti mai lo an ti hep mai. Mahse an nih loh zia chu thlan chhunga an zalh thlengin Marin a zui chat kha mawle tur Bible in a sawi chiang pal mai. A thaw leh hnuah pawh puan te la awm pal kha mawle tur. Tin, thi dang lek ni phei se chu a thlan lung an luhsawn turin a chak dawn lo. An vuak tuarna zozai te nen, a hliam tuar zozai te nen kha chu a chiang bang mai. Tin, pakhat leh chuan zirtirte an ri an ru bo a ni. Chu chu kan Bible ah pawh a ziak chiah. Zirtirte an ru bo a ni. Chu chu tlang than dan zau ber a ni ta a. Chu chu tho lianin an sawi ta mai a ni, an ti a. Mahse, hei phei chu dawt a ni chiang khawp ang. Lal Isua ruang lu tur hian Galili mi mawl leh mi dawi zek Petera te an ngam lo tih a chiang tlat. A in la pawn ber Petera inti huai ber ang meuh pawh kha zirtawp ni atanga lang tawh lo hlim hlim. Inrinni ah pawh lang tawh lo. Hmeichhia pawh tluk tawh lo. Hmeichhia te thlan thleng an zui lai Petera te chuan bia biak nung chung pawn lamah hlak taka an lang tek a, chu chu an nun nan tawh mai. A bak an lang tawh lo reng. An la lehna awm chhun chu an thiante nen pindan chung nungah hlauin an inkalh khum, chu chu Bible sawi dan a ni tlat. Chuvah chuan rawng ang chi zia sang a ni lo a. A vengtute lah thlan pawl hnih an veng a, Rom sipain thuang khatin an veng a, Temple vengtu la thuang khat dang an veng a. Chu chu Matthai 28 chang 14 ah kan hmu a, ruk a ruk ngam chi rual a ni lo a ni. Mahse, Bible in a sawi chiang a, a thawh leh a sawi bawk an duh si avang khan vengtu thi dang lo hak leh ten ko a, Juda upa ten thamna pein dawt an sawi tir a. Kan nui la, mutil la i zirtir te an rawn ru a ni, an tih tir ta thiam mai. Mutil la an ru te tih in hriat lawih si tih te kha ka zawt let chak ve ngawt mai. Tiang lian leh pakhat ah chuan rilru lam dik tawk duh na a ni thawk leh na chungchang. A hmutu hmeichhia te khan Isua tihna kha an tuar na lutuk a, an rilru a kim tawh lo a, tho lengin an buang mai an ti a ni. Awm ang ve hrut zel a. Amaherawhchu Bible ah kan hmu a, he hmeichhia te an rilru a buai hauh lo a, tho leh tur pawhin beiseina pakhat amah nei lo a, hriat hnawih tur pawt sa kengin thlanah an kal zawk ta a ni ang. Lunglo in lungsun pawh ka mat a ti em em mai a, kha kha a ni zawk a, chuvang chuan kha kha thil dik lo bul ruat a ni. Tin a dawt leh ah chuan zirtir te rinna ah leh thlarau ah a nia thawh leh na hi a tak tak a tho leh ni lo ve a ti. Thlarau a tho leh na te kha a rawn tur si a. Mahse engtin dawt a nih zia chu Lal Isua'n thawm a hnenah ka nak tei zet rawh. Ka kut hian a tei khawih teh. Thlarau in taksa nei ngai mi, taksa nei ka thaw leh hi min khawih rawh, min zir rawh a ti sak sak mai ni. Thlarau chuan min thaw leh, taksa ni thaw leh ni tih kha a chiang em em mai. Chu mai ni lo a, kei chu thlarau chu ei muar muar ka hrelo. Isua erawh chuan a thawh leh hnuah sangha in nei em a ti a, an ti a ei vel. Taksa nei a ni. Chaw a ei tlat. Min khawih rawh, thlarau in lung a nei lo, a ti siah siah mai. Le, eng pawh ni se, a nel kalna lam chu kan kan thut tawk ang a, thawh lehna ropui chu chu a mawr nan kan hmang dawn a ni. He thawh lehna hi Kristian inngahna lungthum a ni a, a bikin thuthlung thar inngahna lungthum chu thawh lehna hi a ni. Kawrek leh ka tawng pakhat a bung 15 chang 70 ah chuan Isua Krista kaihthawih la awm loh chuan inrin chu engmah a ni lo vang. Bible chuan a ti tawh. Kohhran in ngai lung phung pawh i thawh leh la ni tlat mai. Khawvelah hian sakhaw tam tak an awm a. An sakhaw dik zia sawn a an humhalh nan An sakhaw hmu chhuaktu hei a bikin Muslim ho, Islam ho, Musulman ho te phei chuan Mecca hmunah an sakhaw hmu chhuaktu Mohammed-a khuang te an chhuang em em a, Mohammed-a ruhro te an chhuang em em mai a. Kristian ho min challenge a tam berah pawh keini chu kan sakhaw dintu leh hmuchhuaktu kuang kan la dah tha kan hum halh a. A ruang a ruh ro te pawh kan la kawl tha vek a mai a. Khawnge nin i ni sua kuang? Khawnge i ni sua ruh ro ro phawrh ve teh? Khawnge a ngal ruh? Khawnge bawn ruang? Saw turin neih lo chuan an tia min hmu sip thin chu ni hi. An sakhaw mu chuan tualsul nu ten humhalh a, an chhuang a, an sakhaw dik zia saw nan a proof nan an phawrh thin. Mahse maw, kan sakhaw in nghahna lungphumah chuan kuang a awm ve lo a, ruhro a awm ve lo a, ruhro leh kuang saw tur awm lo khawp a, tho leh kan lalpa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a ruang pakhat, amah ruh pakhat mah nun chhia ve lo, Pathian ropui a ni tlat. A ruang la awm sela, a ruh rawt la awm vek sela chu khawvela la ropui tak dang ang bawkin a dam chhunga mi chak tak, a thih tawh nu a ruh te dah that ve mai mai khatiang ang lek kha kan Lalpa hian niang a, sakhaw dang ang lek a bawk kan ni dawn a ni. Amah erawh chu chutiang ang lek ni lova, a ruh leh engmah ni thiam nei lova, thihna ngama tho leh sual leh khaltu kan Pathian a nih tlat na chuan Pathian dik leh chak a nih zia a rawn tarlang ta a. A thawh lehna kha a climax tak tak a vawr tawp, kan sau inhmar a vawr tawp tak tak a ni. A tak takah chuan. Good Friday ka sawi hlawm a ni hauh lo, a ropuia kha mi tel loin chhan dang a awm thei chuang miah lo a. Mahse, Lal Isua thi hi chu Setanan a duh, a duh chiang palh a ni. Lal Isua thi hi Farisai pawn an duh, Sadukai pawn an duh, Lal Isua thi Rom sarkar pawn a duh, Rom sipai pawn an duh, Juda ho pawn an duh, Pa Pathian pawn a duh, Lal Isua pawn thih ngei ngei a duh. Lal Isua thih chin hi chu Setana leh Pathian leh Juda leh Rom sipai ho zawng zawng, sakhaw ruaitu zawng zawngin lungrual takin an duh a, an inthunun vek a, Lal Isua thih na kha chu an duh tlang vek. Mahse maw, a dang zawng zawngin an hlauh chu a tho liam tih tak khan hlauh a ni ta a ni. An hlauh ber a ni ta a ni. Lal Isua chanchin a thlanah tih tawp an duh. Khawvel atah Lal Isua hmingin thai bo an duh. Chuvah chuan dawtin an pua an man a, an vuah a, an beng a, thil an chak a, an kheng bet a. Tichuan a thi leh thi lo chu tih nan te nak ah te an chhun a, a thi chiang tia chian meuh chuan thlan chhung an dah ta thlap a mai a. Tichuan, a tho leng ti lovin lung la ran pawh ni lo, lung lian hrawl zet mai mi 2 khat lekin an lungsam rual lo tur khan an chhin mup mai. An la duh tawk lo a, a hun laia thil chal nghet ber Super Glue rawn chhuah tir khan khati tak khan a khau ang tih ka hre lo. Kan thenawm nau kha dang awm nan ka hmang a, i kut charah khati ka char tir ngawt mai. A zai a zai thlak lo ngai sia, ka vawi khat hman na ania, a chi lo hle mai. Kha ti hun laia char na nghet ber an neih hmangin lungpui chuan an char zui leh a. An la duh tawh lo a, thawh lehna tur veng turin sipai thuang hnih, Temple sipai leh Rom sipai an han duty ta khup a mai. Tichuan khawvel leh Setana te ho lawmin kut an peng a, kan hneh ta, Lal Isua kan ti lum ta, kan dah tha ta an ti a. Zirtirte leh Isua lam chang ho erawh chuan chak a, an pe tawng an intawm kun tlawk tlawk an khua har a, khawvel mite an nuih sawh tawh si a, sawi tur an nei lo, chi tekin thinphu dep depin, An zam a, an khur a, thil a em em in an haw hna. Napin nan chu ramah miten an rawn hawng tih lovin an inkal hnan khat a mai a ni. Inhnem tur an awm lo, titi tur an awm lo a, a rein an reh diah a mai a ni. A ram thang khawp a mai tur a mar chu chulai tak chu chuti taka beidawng an awm lai chuan keini ringtu te erawh chu beidawng ve tur kan ni lo aw, i nghak hrek ang. Pa awmtiam nghah chhuah ngai a duhthum tu a lo thleng a, Lal Isua chu thlanah tawh ve hauh a lo pa awmtiam a lo thlen chuan a duhthum tu kha tunge hneh tu dik tak a lo lang ta. Lal leh chhandamtu ni kumkhua turin ropui takin kan Lalpa Isua chu thlan thim nen a tho leh ta a ni. Thlan a ruak ta. Setana leh a hoten tlawm ta. Ka ngaihtuah veng tu sipai an thi dang te kha Bible an hawrawpui ziak se ka tia an thi dang tih. Veng tu thuah hi an thi dang. Thawk leh na thil tih theihna man tlawm ra lem. Lungpuiin ka ni reng mai ti thei lo a. Thaw leh na thil tih theihna in a hmawr hawng a. Thaw leh na thil tih theihna in khawvel a hmawr hnim a. Chunin hming chuan lungsanin chang na te chuan a chang nghet zo lo a. Pa thil tih theihna hmaah chuan thaw leh na thil tih theihna hmaah chuan khawvel a tui ral a. Ramhuai ho ten tlawm ta. Pathian leh ringtute hnena kan chang thei ta ni te lo a va ropui em? Zan thimah sava leh nungcha te chu khuar takin reh thi a, pin tawm bo thin mah se, khawvar engah chuan an awmawiin chuan hlam chiah a chian awmawi tin reng an chhuang hian Lal Isua thil a thlan thim avanga Jerusalem a lungngai a beidawng a kut pawh zawng a zawng te chu thaw leh na ni emah a zirtir te rawn inlar ta a. Nen a awrawl thar a rawn chhuah ta a, a muah piang ten Lalpa chu a tho leh ta a, hlauhna in hmun a chang tawh lo, dawihzepna in hmun a chang tawh lo, rinhlelhna in hmun a chang tawh lo. A ropui a ni, helai tak mah hi Mari Magdalene te, hmeichhia ram uai mana nawh chhuah sak tawh te, khati taka beidawng chak tawh, thlan mual a mittui nena kal te, Lal Isua tho leh hmuh mek a chuan a tlan in a tlan hlawk a hlawk mai zirtir dang te nena Lalpa chu tho leh sin ka nena in lar ta. Emaw kawngkawl zin kal ten Lalpa tho leh sin a rang a rangin Jerusalem an kir leh a, thupui thar, tho lehna thupui, nehna thupui an puang dep a dep ta mai. Chuvang chuan keini ho pawh hian Kan Lalpai a tho leh tak a zet a nih chuan, a tho leh thil tih theihna teh nunna kan chang ve tak tak tawh a nih chuan, kan tlukna hmun atang hian, kan inthlah dahna hmun atang ngei hian vawiinah hian tho leh a nun chawmin sual tihna thim a inhmang zawng a zawng tih tho leh ang u, i bet hlen lo ang u, i chau hlen lo ang u. Hei Kri an zia deuh a. Kawr an hrang hrang a, keini pawh kan han chu chan ve leh a, kan kalna kawr an apiang mai a, tin group hrang hrang ah te kan han ti ti a, bei hi a tawng rawn ngawih ngawih mai, kum hnih zet an inkhawm tawh lo hnu an inkhawm leh chu ngai kan awh har a awm nge, tinge kan normal leh thei ang, bei a tawng rum rum a, keini kawr an ah pawh kan inkhawm leh kha, kan la ngaihtuahna hmasa chuan. Ka nupa ten khuang vuang an chak tawh chek chek mai si a, mipui lam pawn kan chak chek chek tawh mai si a, zai kan chak tawh si a. Kan inkhawmna hmasa lamah chuan lawm vanga rawl chhuahin patling kan chak ang a, nu ho lam atangin rawl chhuahin a rawn chak chhuak ang a, he kan inkhawm hmasa chu pui dawn mai an ti. Khuang an rik hmasak theih hunah chuan a nuam dawn mep mep mang em a lo ti rilru. Mahse kan inkhawm an mi thi vui ang hna hman kan khuang ri dul zia te khi kha a thlir tir a la rei lo a nia. Khuangpu te an rua a tung thek tung thek an ti che. Thi fak te tan in remna chi kha ti ringawt. A tha chen a pan fur zo tinge kan ti zel ang aw kan nung lo em a kan nut thluk thuah dang te kan ngaihtuah inkhawm apiang an chuan nu te hi chu mut inkhawm tiha a hming atan thuah hian ka chim leh ka ti hial a pitar inkhawm ti tar te te inkhawm. Mahse hei, thawhleng a ni eng ang meuh a chuan biakinn tualah nen a bathlarah nen gallery-ah nen an khat ta. He thawhleng a thil tih theihna hi a tawp thlengin kan vawng nung ang a, a tawp thlengin hnen kan chanpui ang a, a tawpah he minung tho leh hi ropui takin zanin a kan ngaithla ang a, a lo kal leh thawn a ni. Chin an chhak tawh lo ang a, hmuhsitna tuar leh tawh lo ang. Tah chuan tho leh fa ten a chatuan rampuina kan chawm tawh dawn a ni. Chu chu tun an inchang tur a ni. Tho leh an ti. Nakin a ni lo. Taksa tho leh nan nakin a lo thleng tur chauh a ni lo. Tunah tho leh an inchang tur a ni. Serthlum chu. a seng laiin nakin a lem huna a min huna a zung tur zat ang ang kha a seng lai pawn a kim thlap a tawh a rawn chhang lian mai ang chauh hian thawhlehna pawhin nakinah chauh a ni lo. Tunah zung a kim tawh a, a chhang famkim ang a, nakinah famkimna thil amah kan chhan dawn a ni. Tunah nge hian thawhlehna i chawm teh ang u a, lak loh deuh tawh phawt mai teh ang. Thil pek an ken khawm kha Singnih 10,160 Singnih 1165 a ni e, i chawngchai a. Lalpa, thli tihna leh thlan thim i ngam nasa a, thlan thimah chuan nunna eng i lo che chhuak ta a. Thlan thim chin pai awm tak chu keini tan tlang nel taka kan lo luh tlang a kan vei tlang mai mai theihna tur atan i lo zuk hneh famkim thlap a tawh a. I zarah thlanah tawp lovin vanram panin kan haw tlang thei ta. I thaw lehna avangin kan fak a che. I thaw lehna avangin kan chawi mawi a che. I thaw lehna thil tih theihna chuan min dep nung vek la. Thaw lehna thil tih theihna nen hlim takin i rawng min bawl tir zel ang che. Ropui takin tho leh kan Pathian lo kal leh a, tah chuan tho leh fate nen intawkkhawmna ropui a thleng dawn a ni. Chuna kan tel vek theihna tur chuan tunah, hetah, tunah ngei hian tho leh nun chu min neihtir theuh ngei ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawngaihna kan rawn dil e. Amen.